ai voin ni chu ma mo ni thil siam kan han nang pule lo mai sampu lo siam ni kan tria he hatiang lama hian ni hi tui khop mai a lo san te sa bon te po siam thina ke ni po hian in kan hmang ve thina tha khop mai a siam dan kal hmang te le nge mana nge chaw pol ti te a thil siam lai hi thla kan lak sak dor ni hei hi ti hian April glucoside kha tel ta hei hi declyl glucoside chuan hei hi Cap B tia hei BTMS 50 ania cetyl alcohol chuan hei hi fisha kan dah ang fisha chang kha kan la chhuak ta